Pasalṭha hrang vela ṭhen 30 pathumna ziaktu Laltena Khiangte. Ruman hmelma pan bawh rawp a ruala a fe an vai kual leh pawp chu kun chungin a lo tawlh hlat san a. Chuta hmelma pa rawn ding mar leh tur chiah chu Ruma chuan rawn bawh zui zelin a fei la kual tawh lo chuan a an hawlh pawp mai a. A thin hnunah tak chuan a thil ta thawih mai le. Chu pa an rak thawt rual chuan midang pawh na tuar thawm an chhuah ve nghal a. Buanga chuan an awmkhawm a vai darh rual khan pakhat chu a lo thlur bing nghal a. Chu pa lama pen pawk pah chuan a fei chu hnuai lamah an vai kual a. Hmelma pa kaihza tak vaw fuhin ke vawr suau khawp chuan a tlu a. Lei deh rual chuan insiam remna hun chhe te pawh nei lo hian Buanga fei hmawr zum zet mai chuan a thinhnun tlang zawk khawpin leiah chuan a rawn kilh chat mai a. Thathawn la kham lo a ni tih hriat zet hian hriam lek lehna tur zawng chuan an han hawi kual a. Mahse, a tuamah chu an hma ding tur an awm ta lo. Patlingna tua rum thawm leh thisen thang rim a rawn nam bawk a. A tiran thinrimna ngawt pawh dawl zo huphur awm sa tehlul nen, tunah phei chuan pawisak nei awm hmel reng an pu tawh lo. Ruma te thian dun pawh chuan an hmelma te na tuara rum tir reng chu duh lovin an lo zo fel hmiah hmiah a. Chawngvunga pawh ral thisenin a awm leh hmai vel te a phuh sen nguai mai nen, a mitmeng leh a rawl an chhuah danah chuan a na thei ang ber a chet a chak hle tih pawh chiang a. A kutah lu lak chem pahnih thisenin a bual huh zui mai hum chungin an insang phek a. A taksa thau chuang bang awm hlek lo a phiar fat mai le, a mitmeng fim fiah kak mai chu thinrim hnaina khat tih hai rual a ni lo. Ding kak tai chung chuan luhka lam chu an hawi a. Kan chunga in duh ang chiah hi in chungah pawh thleng ang. Engti turin nge in pasal tha te in rawn tirh chhuah? Engtia chet la turin nge in fuih? Rawl vin thak chuan an ti a. Lalzamana leh Kawite chuan an ṭih hle tih chiang mai. A ni lah chu an lama hnam len turin a dawk chhuak duh mai ang tih hlauhawm khawp hian a thin chu rim hmel bawk sia. Ni e, Lal leh Khawnbawl rualin an ṭih hle pawh hi a mawh lo ve. An pasal ṭha leh tlangval an fuih dan an hre vek mai sia. Heng lusei te laka an duh chhiat zia pawh a hre chiang tun ni. Chu lusei pasal ṭhain a sawi chhuang taka Anmahni ralrel ngei an chunga tla dawn a nih zawngin anni ho chu nung zui tur reng an awm lo vang a, he khuah hian inding pawm lovin a kang ral vek dawn tihna a ni. Hrangvela chuan Maipui lal luhka awm ho chu thip zet hian an melh a, Nangni ho zingah khan thil dang kan tih hma leh inphu tawk anga rorelna kan tan hmain mipa tih dana hriam nena rawn pen chhuak duh te in awm em? Kei chip zawl lal hian hun tha ka peng cheu, an ti a. A thian pachawng vunga thinrim insum zo lovin awlsam tak leh nuamsa takin a vai hmang a, mitthi khua ti liam zo mai ang tih chu a hlauthawng deuh tawh a ni. Lalzamana leh a che kawi te, che sual thei tur pawh lo inngai tawh hauh lo te chuan an boruak chuan la pawm thiam chiah lo a ni tih pawh an hawi dan atang chuan a chiang a. Chutih laiin an zinga huai sar ber ni ngei tur khawnbawl zalian kunga chu pen khat a rawn pen hma. In thil tih vang hian ngaihdam thei ni hauh lo vang. Heng lai thleng thlengin ka rawn kal ein ti ve maw? Kir lehna tur reng in nei tawh lo vang. In khua la in mite chu meiva pan chang zo vek dawn a ni. Tiin an hawi sang lui ngat a. Za lo zet chuan an nui zuiin Chutianga huaisenna huhang chuan midang ho pawh chu huaisenna pe thar ve a. Boruak thar neih tuma mitmeia an insawm khawm lai takin kai ṭen lam rawn hnaih phei mek khawnbawl zalian kunga malpuiah chuan Buanga muzuk fei chu rawn inthil tlang pawl mai a. Khawnbawl zalian kunga nui lai pawh chu a ṭe zui ṭhawt mai. Buanga rawn fan chhuak zawk chuan a fei chu phih letin khawnbawl pa chu Laltualah chuan a hui thla. Kha i thiante hriam thlauh kha i duh zat zat char rawh, an tih khum a. Khawnbawl zalian kunga chuan Buanga fei hnu hma atanga thisen rawn chhuak tuam tuam mai chu hmai sen ṭawn ṭawnin a hup a. A thinrim lutuk chu a tha te khur hlawk hlawk mai. Buanga bawk chuan. Mipa in chhip zawl lal chona changin i kai ang tawh ni lawm ni? Khatia zawh kawna ang mai a kun ngawih ngawih mai le, an tih khum leh a. Mi chunga leng thin leh sang taka hawi thin khawnbawl zalian kunga chuan a mit sen rum chunga a heh pet ngat ngatin Buanga chu a rawn melh a. Thinrim luat vanga tawngkam a neih mai theih loh laiin Buanga chuan, Tui baw hnu ruh leh theih tawh loh ang bawkin i tawng kha a lak let theih tawh loh tih hria la. Nang hian ngaihdamna beisei reng reng suh. Chem kha chhar rawh, a lo ti vin that a. Chutih lai chuan Lalmual chhuah lam, mipui an khungkhawm ve lohna lam inding thianga a la thar zawk atang chuan Chhipzawl Lalnu Ropui Liani chu zam hlek lo hian a rawn pen chhuak a. A rawn tawng hma luhka rawn rah rik atang rengin mual awm ho mit chu a chunga fu thap mai. Zam hlek lova hma lamah chuan rawn penin a kut zung chalin hrang velah chuan kawk a. Nang khawi lam mihring nge tih pawh hriat lo, tu fasawn vak vai mai mai emaw khan chhip zawlah nen heng lai thleng thlengin ka inrawlh e i rawn ti emaw? Enge nia i inhriat a? A rawn ti ta thuai thuai mai a. Buala chu rawn pen chhuak vatin Lalnu chu lo dang a. Hei hi hmeichhe inrawlhna tur a ni lo e, tiin a fei chu lo lek a. Chu Lalnu lah chu a diau lo nasa mai. Bula chu chiang kek kawk hian an melh a. Nang mi rethei dai kil kar ami, kan khawngaihna vanga nung hram hram hian min lo dang ngam a maw? Duh ni la chu i pian tirh pawh khan ka rek hlum daih thei che sin, a tih khum leh ta. Chutah zawng Bula thinrim lutuk chu meng vai deuh ruai chung hian a hawi kual a, Bula te chhungkaw chunga thil thleng zawng zawng hria. A meizang hlaptu ni bawk Upma Roveta te thian dun chu khawhawina tur lam reng hre lovin hnuai lam chun bih nghal a, an maimit chhing zawk zawk tawh mai ni. Theih ni se an pian ni thai bo chu an chak ber awm asin. An lalnu ngei pawh hian thil tam tak chu hre ngei mai a, Mahse chung ai pawhin upa ro ve ta te chuan an chiang leh zual a ni. Ni e, hmanah khan Chhip Zawla Lalmang Zaliana'n Lalthuthleng a luh a, Pasaltha Sat Liana te an thunun a an duanga'n awm mai theih laiin an khaw pasaltha leh dai ngul tura an thli rawn mek bul Liana pa Ruala kha thu dik tana dik lohna ngai thei lo tak mai a ni a. An duang an kawih her theih tak si loah chuan Upa Roveta ngei mai hian an lalpa beng bulah phunpui sur surin, Hei chu ka kutah dah mai rawh, hetiang tih dan chu ka hria lawm, a ti a. An lalmang zalian a duh zawng a awm tum ngar ngar le tih lawm tum ta reng reng chuan Verther taka lalmang zalian a nui then suk te chu a hlimpui hle kha a nia. Hrangvela ten lo lan tum an thah tak pasaltha Satliana te ho a ruk a ruahmanna siam puiin Ruala chu a ruang hlawm tur pawm lovin an sawi sa ta. Miawk hrawl te hun hi zawng a zik a bul thin a, hun thaimawm tih hian kin ni nei thin tih reng hre lovin pasaltha Satliana te lah chuan Ruala nupui leh a fasen chu engah mah ngai hek lo. Duh duin an chhaih nawm na. A chang leh a nu chu remchang zawngin an thlem a, an vau thul. A pasal thih dan thleng thleng te chuan hmeichhiatna inphal rai tura an nawrna lamah te an sawi chhuak a. Nu chak lo te mah ni se bula nu chuan a fapa chu chawi len a tum ruh ve nasa mai. An khawtlang boruak chuan a zir loh em avangin an tan kawl a eng thei meuh lo va. Bula pawh rawn thang lian ve zelin inkil tawih reng reng chuan a nun a hmang a, a nihna ang chuan a lang chhuak ngai lo. An pasal tha ten an tih nawmna em avang leh naupang tia mawi lo thleng thleng an tih tir thin avang erawh chuan thil tam tak a zir chhuah pha. Zawlbuk an lawi ve takah pawh chuan a nu chuan a thil hriat ang ang te pawh ngun takin a hrilh a, a fuih nasa ve hle thin a ni. A tet lai atang rengin a thian Paruma nen hian an inkawp a, thisena pasal tha zin a zem tlat an ni bawk a, an pahnih hian an inzir nasa ve hle thin a. Chutiang an awm lai chuan an beisei loh zawng tak maiin hun a inthlak a, lal thar an nei ta thut mai. Bula pawh chuan hmelma anga en thin ten thih zawh takah leh an upa ten pem leh zel takah khan rilru lem pawh nei chuang lovin hun a hmang chho ve a. Tunah chuan an lal tharin a rawn thur chhuak ta nawlh mai a, tun hun hi an thleng ta a ni. Chutih karah Lalnu ropui lianin chutia An retheihna rawn au chhuahpui leh takah chuan amah ngei pawh hi an chunga mawhphurtute zinga chhiar theih a nihzia pawh hria. An upa te an lo awm bawk nen a kawchhungin let but but chuan ngaihtuahna fim pawh put tir thei lo va. Phawk deuh taka meng chungin Lalnu ropui liani chu a chhuk en run mai a. A kut lek chak lutuk chu a khur dar dar mai. Chutih laiin Lalnu ropui liani lah chuan tawngkam chhe tak takin a lo an khum a. Hrangvela leh chhip zawl hrim hrim te pawh a hmer tel hmiah hmiah mai. Eng thlarau nge chan tih mai turin chulai mual awm zawng zawng zingah chuan a huai ber a ni mai awm e tih mai awl khawp hian a ang nasa. Chhip zawl lamin Lal fanu nihna leh an Lalnu lo nih tawhna lam avanga a chunga kut lek an tim hle lai leh a dinchilh hnai bertu bula meuh pawhin engmah tih theih loh laiin silai a rawn puak ta dawt mai. Chhip zawl Lalnu ropui liani chu meng kuau chung leh a thlarau in a kalsan ta tih hriat zet hian a awn ruai ruai a a tlu khut a tual mai ni. Thangpuia chuan a silai dawt la khu vang vang chu zei taka a koki ah chuan an pu in engmah sawi lem lo chuan silai chun sawh zui leh mawlh mawlh a. Hrangvela hmelah pawh pawi tihna awm chuang lo. A rawn tawng danah reng mai khan chhip zawl nu niang tih chu an hrethiam bawk a. Thangpuia chuan, A pasal thlarau in a rawn kohna deuh tawh nih dawn kha, a rawn ti duh lek mai bawk sia. Chutah zawng khawnbawl zalian kunga pawh rilru fim a pu thei ta lo. An chhungkaw tawrhna zo zai chu tuar chhuah theih chi ni pawhin a hre tawh lo va. An mite ruang bula chem let bal chu chharin Khalaia lal thisen pawh zahna nei lo, awm chin tawk pawh hre lo kha ka hmaah hian rawn ding rawh. Ka u thatin lal thutthleng ka luah zui e tei tia maw? Tunah chuan i hun a tawp ta. Kei pasal tha za chuanga fapa Zalian Kunga hian ka nau phuba chu ka lo lang e. Tiin hliam nei lo ang hmak chuan a rawn pen ta. Ruma chuan a fei vai vir pawpin lei vit zawng chuan rem takin a keng a. Zalian Kunga hmaah chuan a rawn ding ta chat mai. Hrangvela chuan, Ngawite, hei chu ka chanpual tur a ni. Ka hming a rawn lam a, Tiin a silai chu room an hmeh bel a, a chempui chuan phawrh nghalin a sapui ngun pawh bun satliah lo chuan a hum fel reng tawh a ni. Hrangvela chuan, Nang niang nuai chimita retheite tana khawvel nuam zawk siam hi ka hnapui ber a ni. Mitthi khuaah zawng ka bawi ni tawng a, kawhmawih bawl tawh ngai lovang, a lo ti a. Zalian kunga chu a thin a so nasa bawk a, hlauhna rengin a tuam bik lo. Meng sen rum chung hian, Nang hi ni lawm ni, tu sawn lu bawk nge tih pawh hriat lo, pa pawh nei lo chu, i nu pawh thi rawh se, an ti a. Chumi rual a hrang vel a ner sawk chuan a chem chu vai chhuak nghal a. Zalian kunga tawng lai pawh chuan a lu phel phawk tura hrang vela chem rawn vai chu a chem chuan a lo la lev a. Thle zawk chunga an tawlhsawn dawrin a him phak tawh mai tura ngaih lai chuan hrang vela chem vai thlaiin pawt let leh phawt lova an vai kual leh chu an hnungzang a rawn thip nghal zak mai. Zalian kunga chu rak thawt chungin hma lamah chuan a bawk thlawp a. Chutia lei a tlu chu Hrangvela pawh chuan a bawh zui duh lo va. Tho rawh, miawk hrawl te thlavang hauhin ka ding ei tia, an chan ang bawk i chang tur a ni. Lal fanu awm herh leh zilh theih lo vanga Mang Zalian an lusei khu awp ngawt mai pawh kha a dik lo. Inremtlanna hnawl a, Thatna nei lo a ro a rel zui phei kha chu thi a phu a ni. A thurualpui zawng zawng te nen an ti deuh ngat a. Lalluhka awm upa ro ve te te pawh an nghing dawt mai ni. Lalzamana pawh chuan thil awm dan chu a vawikhat nan a hrethiam ve ta uar uar mai a. Zalian kunga hnungzang kak atang chuan thisen thar lam tak mai hi rawn hnam tuam tuam a. A ruh khawih lo mahse chu chuan a chet chu ti khawr zual a. A thinrim rilru fim pu lo chuan a chem chu rawn vai leh in Hrangvela chuan chu a chem rawn vai khawng lo zet mai chu a lo khak pel a sak a. Chutih pah chuan a kut veilam chu rawn chhuah ve nghal in a hrawk zawn a an vai tlang thuak chuan thisen a rawn chik thawt mai. Chu pa pawh chu hawi sawk in hma lamah chuan a ṭhing ṭhi rawp a. A hrawk hup chuan a ri zui bawrh bawrh mai. Mang ang taka meng bial kawk kawk chu engmah hre zui leh tawh lo turin Hrangvela chem rawn vai leh chuan a lu chu a rawn len hrang ta nawlh mai a. Chutih lai chuan Upa Roveta te thian dun chuan an mi hlauh ber mai ralthuam nena rawn lan takah leh pumpelh nawm hlek lova an hma rawn ding chu en pawn en ngam tawh lo. Chutih nak a lain Hrangvela chuan a ring fiak thak hian, Kha chhip zawl upa te kha, in tan rorelna ni thleng ta e. A ruk a inthu vei vir leh in puan hnuai thil zawng zawng te pawh tunah chuan i rawn din chhuahpui a ngai tawh ang, an ti a. Chutah zawng an en lo thei tawh si lo. An va melh zawk lai chuan a chem a thisen la far zawih zawih nena a lo kawk vah maiin an hmu chu an dang sawp sawp tawh mai ni. Hrangvela sirah chuan bula chu a rawn hnai nghal a. Lalpa, kan chhungkaw thil chin fel nan hun tlem te min pe ta che, a rawn ti a. A ring lem lo na thawm dang awm ta lo chu midang pawh chuan an lo hre ve vek mai. Ruma pawh a thianpa thlawp chuan rawn che ve nghalin luhka lama upa pahnihte erawh chu hlauin an khur dawt dawt tawh mai ni. Bula hmelah chuan zahzumna leh uang thuang tak hmel thin kha hmuh tur awm tawh lo va, a thinrimna mitmeng vam ham mai chu a thinlung thuk ber atanga rawn intham a ni tih hriat takin hnial mi pawh niin a lang lo. Tunah kher hi chuan tlaw lutuk mai tia an nam sawn rawk rawk thin bula kha a ni tawh hauh lo va. A nu thu hrilh tam tak te chuan a rilru hruai a, thisena tui hal, mi hruang hrau zet mai a rawn ni ta a ni. Hrangvela pawh chuan buk nghat pah hian, E, i duang takin le, tih pah chuan amah chu inthlah dul nghal a. Bula chu a rahna lai nghet chat chat a rap chungin luhka chuan a rawn kai a. Ruma pawh chuan an lalpa chu silai rawn hlan leh tawhin a thianpa chu zui ve nghal a. Bula hmel chu lo melh tha ngam pawn awm lo. Awki hniam leh thum chher chhawr hian tualah chhuk vek ro ti chung chuan an kal pel ngat ngat a. An huhang chu na ve bawk a. Maipui khawnbawl te chuan a thu chu zawm lo ngam hek lo le. Lalbenglinga ho chuan Laltual an chhuk duan duan hlawm a. An thiante ruang kan zauh zauhin an hmai a uang lo tlang a ni. Chung ho ruala chet ve tum upa ro ve tan tho kang ve tur chu a darah tak mai bula fei hmawr thir hriam leh zum zet mai chuan a rawn dek vawt raih mai a. A lo hlauh ruk tak a ni nen Upa ro ve ta chu phu zukin a che zui ngam lo chiang khawp mai. Maipui Lalpa Lalzamana pawh mahni lal ina tlawm hreh zet hian Ruma te khabe chen velah chuan a la ding khawng ve lah mai a. Eng sawi lo mah se Lusei tlangval thinrim chuan a tlawh ṭhing ṭhi hnawk a. Chumi pah chuan Ruma chuan, A hun hma pial ral pani chak viau a nih loh chuan awmdan lo thiam ang che, a'n ti zui chhak a. Bula chuan a feia upa ro ve ta khabe chun dawm sakin muang chang chuan a din tir a. Ka pa tual thih thuah khan nang hi maw a kai kuang ber chu lo nia. Engvanga pawi sawi lo that duh ngei ni? Thinrim insum tawng seh chil deuh nak chuan an ti a. Upa ro ve ta hlau lutuk chuan zun fep a thlauh thawt thawt mai. A kai kuang leh meizang hlaptu ber chu kan lalpa kha a ni. Kei chu hmanrua mai ka ni e, an ti sai dat dat a. Bula chu insum tak chungin a thle kawi ngal mai a. A nih leh chu nang chu i kut a lo fai reng zawk a ni maw? Tiin a fei chuan ti che salh a. Upa Roveta chu a hun laia hawi san ang ngawt kha a ni ta lo. A rei tawh bakah a ni naupang mai hian engkim a hre tur a ngai lem lo va. Boral tawh an lalpa mawhpuiin a hmui themthiamna chu an chhawr ngial thin a. Mahse chu chuan a bula an tawng lo ngaithla ve rengtu Lalzamana laka a inpuanna ang lek chauh a ni mai. Bula chuan thi sar sar khawpa a fei hmawr zuma an upa pem ta hrawk an chhun pah chuan, A nih leh lei sen kawna ka pa hruai chhuaktu kha in lalpa bawk tihna em ni? A hnung lam atanga kut thlaktu kha in lal tihna maw? A'n ti leh ngat mai chu upa Roveta pawh a phu dawr mai. Khatih lai nausen buchip maiin engkim a lo hria chu mak pawh ti zawk a, tawng leh ngaihna reng reng a hre ta lo. An thawmah chuan upa Zuama pawh a lo sai dat dat a. Lalzamana erawh chu ner sak sak mai. Laltuala chhuk ta ho pawh chu Lalbenglinga thleng mai chuan tual charah chuan an ṭhing ṭhi a. Thangpuia leh Buanga chuan an lo hawlh bawk thlawrh thlawrh mai. Bula thu khaw chang zawng zawng Valupa khawh lian an hriat ve takah chuan a thlirtu ah ṭang reng thei ta hauh lo mai a. A silai chu hnung puak sauh sauhin a chempui nen luhka ah chuan a rawn lawn a. Upa Zuama chu rawn rek chatin, E, chutiang khawp chuan a ni mawi lo tenawm a, i hrawk hrui ka chhah lohna chhan tur an sawi teh, tiin ha chang chu rawn ṭhial rap rap mai. Dim lo zet hian chum hmun bangah chuan a nawr bet a. A chem hriam tle vur mai chu an nul thuak thuak mai bawk nen, Upa Zuama chu tha reng nei tawh lovin naupang chhiang mai chuan Val upa khawih dan ang ang chuan a thle tawn vel mai mai a. Upa Zuama awm dan chuan Val upa thinurna chhem dai mawlh hek lo le. Thinrim luat vanga seh chilh rap rap chungin hnung lam atanga min beiin kan chhiat vek na tur thang i valh lai khan i tawng thei zat zat tehlul nen tuna taka ka nei lo ang mai in awm leh chu tih pah chuan a beng vei lam chuan hleh sak hmak mai a. Upa Zuaman a ti chu then chawk chawkin a rak chhuak ngam si lo. A kun tur lah chu val upa chuan a rek ang chawp chawp mai a. He buaina pawh hi nangma chaw chhuah vek a ni tih ka hria. I thih dawn lai ngei pawh hian thudik ṭana nun ngil neih i la awn thei reng reng lo, tiin luhka ah chuan an paih thu hnawk a. Lalzamana rilru chu a va buai teh reng em. Heng chhip zawl upa te pahnih dinhmun ni awm an hriat belh zel takah chuan an tawngkam te pawh a bengah a ri nawn awn awn a. An hmelmapa sawi ang deuhin Heng buaina pawh hi an ni rawn chawh thawh tia puh thei nih zia te a rilruah chuan a lang a. Chutia Valupa leh Bula ten sawi mai tur pawh hre lova thinrim tak leh hriam lek mai duhin tha han thawh tim deuh sia an awm lai chuan Hrangvela chu luhka rawn lawn ve ta. A silai dawta Lalzamana ṭhingṭhi lai awma an hawlh pah chuan Nanga nunna pawh hi i mite pakhat nunna ai khan a hlut bikna reng reng awm lo. An ti cher cher mai zawng. Hrangvela chu phur lo zet hian a rawn melh chho va. Kan chhiatna duin min vir buai reng a, phungbawm sawma i hmalakna zawng zawng hi kan hre vek alawm. Kawhmawh bawl tur pawh hian Lalfing leh Remhria, tute emaw fuihpawrh a an duh dun tih tir theih loh mi ni ngai sin, a ti ta siah siah mai a. Lalzamana chuan sawi tur a hre lo, a meng rang nasa mai. Hrangvela bawk chuan. I pasal tha rawn tirh tu Liana te kha kan lo hmuin kan lo be ngei a, in hmalakna chanchin zawng zawng pawh an sawi a, inremna kawng zawhpui kan duh laiin an chapona chuan thisen a ko chhuak a, chutah i tlangval Darkhupa leh Zamanga an rawn lang leh a, anni khan rilru ngil tak nen inremna kawng zawn duh vangin tha takin kan rawn kaltir a. Tunge kawng laka lo tibuai leh tu kha i hriat ngei pawh ka ring. Remna aia indona thlang chuan i dui hmu ta nih hi. I hmuh ve loh hnuah i vangkhua hi in tlangval te, mahni thisen a inbual an tluk zawhna hmun, chhuan tam taka an la sawi turah kan chantir ang, an ti fak fak mai zawng. Lalzamana chuan ngaihthlak hrehawm a ti kher mai. Mahse, a thusawiah chuan a beng verh zet mai pakhat a awm a, chu chu Hrangvela beisei dan chi a ni. Darkhupa te thian dun chanchin i sawi kha a awmzia ka hre lo, a rawn ti a. A mitmengah chuan thil hriat bel a chak tih pawh chiang khawp mai. Hrangvela chuan ngaihven awm lo taka langin Darkhupa te hnu ni lo, hnu dang an tlangval ten an hmuh kha an chunga kut thlak tun ni ngei dawn tih a hria. Khalai thlenga hnu rawn hnut chhiah chu Darkhupa te thurualpui an nih ngei pawh ring a, an chet dan tenawm tak atang khan rinruk pawh nei sa ni. Hrangvela chuan, A awmzia i hriat kher ngai lo. I tlangval te hnen atangin i hmalakna kan lo hre ve zel tih kha kan hrilh duh mai che nia. Lalfing tak i nih lohna chhan chu keini Lusei khua thli thlai tura tlangval pahnih lek i rawn tir kha a ni. Kan laka chet lak duh tak tak tan chuan hlawhtling tura hma rawn lak tur a nia. Tunah chuan hun i nei tawh lo, an ti a. Chutah zet zawng Lalzamana chu meng tal tap mai. A thinrim lutuk chu a inthunun zo ta lo va, hmui ner sak sak chuan a thaw ri halh halh a. A bula chhip zawl upa te chuan melh tawnin. A pate thin an thawk ta le. A luhka chum dat dat chung hian, Aw, a van pawi tak, tiin a inhum ruh chu a khur ngat ngat tawh mai ni. Mitmeng sen ram chuan rawn dak chhuakin, Duhsakna leh ka theih tawk a thain ka lo lawm cheu a, hetiang hian maw min thung rul a, in eng pawi nge ka sawi, hetiang taka ruk a min lo beih mai le, tiin Upa Zuama te thian dun chu a chhuah chhal ve ta thung a. Nangni pa fa ho vang vek hian maw heng zawng zawng hi kan tawrh tak, tiin a thinrim lutuk chu a inthunun zo lo. Upa Zuama te chu an chhuih dat dat a. Chutiang taka patling thinrim inthunun thei lo chu an lo thlir ve tawp mai ni. Chutah leh a inchhungah chuan tlan lutin ngaihven pawh ngai lo chuan a rawn chhuak leh nghal a. Lulak chem chu rawn hum chhuak ta tlat mai. Mahse, midang ni lovin dinhmun tha leh chung nung hlir a lo hlan, a pem thar upa te chu rawn bitum ta chat mai ni. An lo rin dan ang taka rawn che ni bawk a, a tuamah chuan an dang lem lo. Upa Zuama chu rawn sat sen nghal sawk sawk mai a. Ruman a fei hmanga dana a tha thawn tih tawp meuh chuan Upa Zuama chuan mu leh mal a nei tawh lo va. Lalzamana lah chu a thin ur lutuk leh tha thawh hah bawk si chu a tha thawh hah bawk si chu a thaw sang sang mai. Mai mai tak hian thatna i sualin ka thung ru le te min ti khang lang a maw? Nuam sa thih pawhin phu nek lo ve. An ti that that a. Hrangvela chu rawn en in. Ka pasal tha dar khupa te lutantu chu tu dang ni lovin heng mite thal be atanga chhuak tlang ro te thian dun an nih chu. In hnenah pawh rawn inlan ngam lovin remna duhtute hnawk an la ti zawk a nia. Tiin a sawi zawng ngawt pawh chuan a ten tak zet tih hi a chiang mai a. Upa Roveta hlau lutuk chu dang bui tawh mai. Inthup sen pawh ni lo khawpin a sai dawt dawt a. Tunah zawng Maipui lal emaw, Chhip zawl lal lakah a tui tla lo satliah pawh ni lovin a chungah kut an lek ngei dawn tih chu hria. A thil lo tih tawh te chu a suang tuahna ramah a rawn inher chhuak zut zut a. Nunkawng dik leh ngil zawk zawhna remchang vawi duai lo a hmuh zia te. Mahse chung aia ropuina leh sanna um avanga a thil tih rah chuan tal chhuah rual loin a rawn man ta si a. A inchhirna chuan ban a chen tak meuh meuh a ni. Mahse thil reng reng hian hun bi nei angin tunah zawng atan pheng phelepa kuat lai zo tawh si a. Patling tan meuh pawh an boruak chu a rit lutuk mah mah nih lai leh Upa Zuama thihsual chal chang a tal at at laiin Hrangvela chuan Lalzamana mitah tak chuan an melh a. Khatiang a rorelna hlen chhuak thak dui nih chuan thiam lohna nei lo te run tura i rorel pui dangte chungah pawh khian i hriam chu len ta che, an ti thum dat mai a. Chutah meuh zawng Lalzamana pawh a chem hum lai chu a thlauh ve leh ta. Hrangvela bawk chuan, Midang chungai kut a ram viau lai khan nang hi chan tha chang tur ai lo in ngai nia nge? Khawkhat lal ve meuh chuan a dik a dawk pawh thlu lova, i hmalakna hi i siam tha leh thei dawn em ni? Chapona leh san duhna avanga i pawi khawih hi thihna ngei tur a ni, an ti a. Lalzamana chhan leh ngaihna hre lo chu Ruma chuan tual lamah nam thla ta dar dar a. Hrangvela chuan Upa Roveta chu an hnaih chilh a. Mahni chipuite phatsanin in chawthleng zenpuite hnung lam atangin min veh zui a. He lal in inthlen zana in tawngkam te kha kan hre ve vek asin. Mimal taka min huatna hi chu engah mah ka ngai lo. Mahse, nu naute tawrhna tur pawh pawisa lo va, dawt thu nen ṭan in la duh hi a hnam pum pui mualphona a ni. Langrawng chi te zinga Lusei hnam te min tih mualphona leh min hmuh hniamna hi nang a siam ṭhat leh rual pawh ni lo ve. I fapa te pawh khan an la rawn zui ve vat ang che. Chu chu in tan leh kan tan hian a ṭha a ni, a ti ta nghat nghat mai. Upa Roveta chuan ngaihdam dil chu duh viau mahse, a hrawk a hnawhtu awm avang chuan chulai chu paltlang thei si lo. Tawngkam tam tak a lo neih tawhna leh he hmeithai fapa hrang vela hming a lo riam tawhna zawng zawng te an ngaihtuah let chuan ngaihdam dil turin a kha chu chih tlat mai. Hrangvela chuan thinrim meng sen ram chunga bula lo ding chuan mit mei zauh a, a hnung chhawn ta hmiah mai. Upa Roveta pawh chuan hmana a thil tih. A thil sual tih tuartu, retheihna leh mang anna sawi hleih theih loh kara rawn sei lian bul lian a hriam hnu hma chu tuar lovin a thianpa chu hmanhmawh takin mitthi kawng lamah chuan a um ve ta duan duan a. A thlarau chuan a fapa te chu be pawp thei ngat se chuan hmeithai fapa hrang vela chhip zawl lalpa laka inthiar fihlim vat tur leh a hla thei ang bera tlan bosan turin a fuih mawlh mawlh duang chu. Lalbenglinga lah chu Hrangvela mit tawn fuh hlau reng rengin a lo kimki zuk zuk reng a. Zanriah chhum hun vel a ni tawh ang tihah chuan ni pawh dul raih tawh a. Hrangvela chuan lal pahnih leh khawnbawl te chu hnung khirh tirin, Ruang te hi lal inah seng lut ila kang ral vek rawh se, a ti hmiah mai a. Maipui mite chu ring taka an avin mahni inah haw a, an mamawh ang te hmanhmawh taka la a inthiar fihlim tur chuan a ti a. Mipui rawn lawr tuam tuam chu lal in atanga mei khu dum zet mai rawn chhuah takah chuan hmanhmawh leh thlabar zetin mahni in lam panin an tlan a. Thenkhat chuan duhthawh takin buhfai mai bakah an thuam dangte nen an rawn bawr chhuak khawp mai. Rei lo teah dai lamah chuan an pil bo zo ta. Thangpuia chuan, Hei, kan awl ta der mai a. An tlangval te lah kan lalpa te nen an intawk a nih phei chuan zankhua pawhin a rawn thleng hman dawn si lo, an ti a. An an sawikhawm hnu chuan mual sir deuha in pakhat, pasal tha in tih hriat takah chuan an innghat a. Salu intar a tam ang ngei chuan sarep pawh a lo ngah khawp mai. Thangpuia chuan eirel chu an tan a. Hrangvela chuan a naute chu mual sir a inho chu mei khu chhuah rei thei zawng a hal turin a ti a. Ruma leh bula chuan mawh lo la nghal chatin Hrangvela chuan Maipui tlang atanga in kang khun hmuh tikah chuan an pasal tha leh tlangval te chuan thil dang zawng aia ngai pawimawhin a rawn tlan let ngei dawn a. Mahse engtikah nge an rawn thlen ang tih zawng lo sawi lawk theih pawh ni lo ve. Thangpuia sawi ang deuh khan silai puak thawm pawn hriat phak lohna Maipui ram valh chhung siah chuan naurual chawchhum hun vel atangin Lusei valte leh Langrawng valte chu Ngaw hnuaiah an insai tawn dup dup tawh a, an awm zel dan tur zawng an hruaitu pasal tha hran zika thlek lam lam a ni tawh mai. Hrangvela leh Chawngvunga ten Maipui an luh chilh a, Maipui khuan an luh chilh meuh chuan Laltual vaivut chungah hmelma te thisen a chik thawt thawt a, nun ngil leh tha hi tlo va, Miawk hrawl te hi chan tha changin an lan chang awm mah se, an tawpna ni duhawm lo zet maiin a thleng leh thin a ni tih chu a takin a chiang khawp mai. Upa Zuama leh Upa Roveta ten an chhiatna an hmachhawn mek lai hian Belphuar lui te, Nghalim li chung lei phihrit zet mai leh Lungkelha tamna ram tau chhe zet maiah chuan Lusei val rual leh Langrawng val za tam tak te chu an lo inral sai ve mek bawk a. Maipui pasal tha hran zika chuan Langrawng khawruk ngawt mai atanga mipa fa, ralkai chin leh ralthuam nena infam thiau mai rawn kal te chu Sialngen leh Chhipzawl nuai ral vek turin a hruai nguah nguah mai kha a nia. Ni van laizawl hnu, Belphuar lui te rawn pawh takah chuan chaw fak pui a. An tamna chuan a muan hneh deuh bawk a, thawm dim lam pawn tum lo. Hmun hrang hrangah tawngkam thiam tak tak an awm bawk a, tlangval ho chuan thum huk huk reng mai. Chawn an fak chuan lui dung pawn aw thui ngang mai a. Ngaihngam taka ral bawh tur e ti lova an nuih thum huk huk lai chuan an chung mual atangin vawma te chuan an lo thli reng tawh a. An zuk ral thlira a lan dan maiah pawh an let aia tam zet mai an ni tih an hmu a. Chu aimah chuan hmahruaitu, hmel en reng reng pawha pasal tha rual tih hriat tak, khaw hrang hrang tlangval rawn hruaitute zingah chuan tlangroa leh sial huai te pawh an tel ve tlat mai a. Chu chuan an rilru pawh hruaiin an thin a khei zak mai ni. Thal thlah hnan mai chak zet chuan an ralthuam chun hum nghet sauh sauh va. Ni e, he mite thian dun hi hmel mangen musur karah pawh him tak a rawn dam chhuak a, an pasal tha te lu in sah lam a mawi lai meuh pawh hlang thla muang taka chawlh tirtu hmelma chin engkim rawn hria leh ram chin engkim hresa nih bawk avangin Langrawng tlangval huha ngah tak tak te dinhmun chan phak lo, khaw hrang hrang pasal tha te zingah ken pen a. Hmahruaitu nihna chu an chang phak tlat a ni. An thiante mutui lai thisen chhuain mihring nun nan la ve tawh bawk a. Chutiang zat ral do tur karah chuan engmah hlauh reng nei lo leh thisen ngam awm tak chuan an lang ve tlat mai ni. Chulai atanga chhim zawnga luang belphuar lui ten an zawh leh ngat ngat hnuah chuan tlang lian ang reng tak a va sutna, a insawh kawina li pawh zau ve ang reng tak leh Nghalimin an duh em avanga Nghalim li an ti atang chuan khawthlang lamah a luang kawi ta sia. Chulai li chung a ram tau chhiang reng tak mai atanga tlang dung lamah chuan per kaiin Khawthim hma chuan ramri lian thleng hman turah an inngai a. Nghalim li hnarah chuan dingin pasal tha hran zika chuan lui kam lam hi a ram a tau chhe viau mai a, tlang dung lamah erawh chuan a rem thluam a, tiin vawk kawng rau ang lek a lang an kawng tum hlui tawh tak mai chuan zawh a. Chu tlanga per kai tur chuan hma chu an hruai leh a. A hnung bera kal pawhin belphuar lui chu rawn chhuahsan hnu leh Hmahruaituin tlangdunga chuan chhuah hma deuh chuan an kal chhohna tur tak mual chhipah chuan mi pahnihin lo ding reng mai a. Hmahruaituin a hmuh hma chuan tlangrua mit len vel chuan lo hmu hmasa a inring hman lo ni tur a ni a rawn ṭe ṭhawt mai. An rawn hawi ṭhup lai chuan an hma lama thil hmuh chu an kawk a. Pasalṭha ngam tawna chuan a duangin la rawn thleng hnai chiah lo mah se, an rawn hmuh tih a hriat chuan a aw lian leh thum zet mai chu an chhuah. Kha, khawi lama kal tur ngai ni? Ral do tur ni mai awma kan hmuh cheu chu le, a rawn ti ta mai sia. A hnung lama kal te pawh chuan rawn hmu phak chiah lo mah se, a rawl chu an lo hre phak a. Ral do tura pen chhuak ta chu mahni ral thuam chuin an ri sung sung mai. Chutih laiin an hmahruaitu pasal tha hran zika chu meng kawk mai a. A kaw chhung atang chuan nghing dawtin a aw chuan thian te te a. A thiante hnen atangin huaisenna chu an la hmasa leh a. Tunge Langrawng khawruk pasal tha leh valrualte hma lo ding ngawt mai chu le? Hetiang zan hma lo din hi a fin thlak lo khawp ang aw, tiin an vau ti ti a. Lusei awp hawi zawng hai mawlh hek lo le. Langsar taka che chiah si lo hian ṭan hmun an siam ru sang sang a. Pasal ṭha ngam tawna chuan, In rawn pan lam hi Lusei ram a ni tih in hre chawk ang a, pawi sawi tum in nih zawng in let leh rawh u. Chuti lo chuan in thi dawn a nia, tham lo zet chuan an ti a. Mahse, mi pahnih lek a rawn lang ta chu Langrawng pasal ṭha te chuan an zuam nasa mai si. An silai lek chhuakin an thiante nena indip lo tur chuan an thelh sang sang a. Chutih laiin Pasaltha Hranzika chuan, A tu chu mawi nia, Pasaltha Hranzika kawngka khame te intih chu i dinna chawpa ka rawn sut darh hma che hian kal kiang rawh. Chuti lo chuan in cho chhuah vui hmui in pu thei dawn lo a nia, nau zet chuan a rawn ti ve leh a. A bul vela mite pawh chuan an pawmpui hmel khawp mai. Pasal tha ngam tawna chuan, Tu dang ni lovin sial ngen lal leh a sangawi zawnpui te kan ni e. Hniak in phawi loh chuan in chan tur chu in cho chhuah kan ngai ang, a lo ti ve leh hmak mai a. Chumi rual chuan Langrawng pasal tha te chuan an zuam bawk a, an zinga pakhat chuan silai a rawn hmet puak ta. Chutah chiah chuan pasal tha ngam tawna pawh A ke nghahna lung arbawm tiat vel lum mai theih tura a chhawp lawk chu a an tlawh lir ta le. Lusei val rual ten thal thlah ro le. A tih rual chuan lung remchang leh thingkung lian deuh bel a ṭan hmun lo siam fel vek tawh. Chhip zawl val rual te chuan an cheng rang an rawn au tir ta. Silai puak dum dum leh zen khu zam chuai chuai kara lung a lum ri rum rum a. Langrawng lam lah chu inral ring lem lo a rawn inzui satliah mai khan nia. A rak tuar tuar chungin belh tur remchang an zawng a. Chutih laiin na tuar ṭe thawm chu a chhuak nuai nuai bawk a. Silai muina den fu vanga hlawm nawk nawk tawk an awm. Keisata te chuan an silai kah ruah sa chu rang takin an sawh leh a. Uluk taka an inchah ang chuan ral ho chet phung chu an ngaihven ta. An intam hleih dawn avanga inpawm chilh hauh lo turin Thalvawiin hnin thlah hnu chuan Valupa Zathanga te hoin an lo channa lama inthiar fihlim turin an inpeih ta. Maufe an khawh chhuah fur fur lai leh lung an lum thlak reng lai chuan. An silai vawi sawm bawr vel an puak a, an reh zui leh takah chuan hmelma lam pawh chuan an rawn zuam thar leh a. Pasal tha eng emaw zat an awm ve bawk nen, an han tal buai phat pawh rei lo te ah chuan an in au khawm a. Ṭan hmun chu rem fel vatin lunglum leh mau fein a khawh theih loh turin phen tur remchang chu an melh hlawm a. Pasal tha Hranzika chuan a ruahmanna fel tak nei chawp chilh nghalin tlangval eng emaw zat chu mual ding lam leh vei lama tlan tir a. A mual dung a rawn nawr tur an la tam bawk a, an kawng lo khamtute chu pal dar an tum hmel khawp mai. Mual mawng lama hmelma ho chet dan a zuk hmu chu pasal tha ngam tawna pawh chuan chet chhuah vat a ngai tih a hria. Tlangval ho chuan fang kual thuak thuakin silai keng lo zawng chu hnung tawlh turin a ti a. Silai kap leh thei tura inring te pawh thal an thlah ve leh hnung tawlh nghal tur chuan a hrilh a. Duh tawk a ṭan hmun lo siam Keisata te tan pawh chulai ngaw hnuaiah chuan ṭan chhan tur a tam bawk a, chet a harsa ve khawp mai. An thal thlah hmasak erawh chu a thlawn hauh lo va, hmelma lam chuan an tam hne em avangin mi sawm chuang zet tlu te chu an lang tham lo mai pawh a ni. Thing lian pui pui belah hma lamah chuan rawn insawn phe zauh zauhin chu chu mit siai meuh chuan an lo tin a. Remchang an hmuhah chuan thal an thlah nghal zat zat mai. Silai kap apiang te chu hnung lamah chuan an tawlh let nghal a. An lam hawia silai puak a awm ta loh hnu leh lung leh mau fei te pawh a reh takah chuan pasal tha hran zika te chuan mual dung chu an chuang chhuak a. A sir lam atanga rawn hualtu te an rawn lan meuh chuan tumah hmuh tur an awm tawh lo. An hnu hma te chu thinrim zet chuan an chhir darin Mi 20 khat bak an ni lo ve. Khawi nge chimih thak law lawng aw le. An tlan peih chhung chu an um mai ang, an ti a. An tamna chuan a muan hneh bawk a. Mualdung tha laiah chuan pasal tha ngam tawna te hnuah an phei ta sung sung mai ni. Tlangdung chu lang thui bawk a, phe zeuh pawm hek lo. Chak tak chuan an tleh hul hul a. Tlangdung chhawr dawh deuh lai, an hnung lama tawlh liamna remchang tak leh an hnu lam atanga rawn hmuh zui theih tawh lohna lai turah chuan Valupa Zathanga te ho chuan lo inzar pharh ve leh thung a. Hlawm hmasa an rawn lan takah chuan inring takin thal thlah mai thei tur chuan an lo inpeih a. Valupa chuan hmelma te rawn lang sung sung chu lo thlirin inpawmchilh buai pumpelh hram hram tumin a inkar hlat deuh hlek chuan an awm a. Kap ro le, a tih rual chuan a naute zinga silai keng thenkhat chuan an kap a, hmelma te pawn vir leh ta nawk nawk mai. An inrin loh laia silai rawn puah leh takah chuan thingkung leh remchang belin an bawk nghal rawk rawk a. Silai zen rawn khukna lamah chuan an rawn rin kah ve nghal thawr thawr a. Chu hun rei lo te chu tangkai taka hmangin mahni tan hmun tha taka lo siam lawk chhip zawl tlangval te chuan Silai an sawh leh mawlh mawlh a, hmelma lam pawh an rilru rawn fim tanin Lusei ho chuan an thal an thlah zo a nih ring a, an silai sawh lai rawn nan chin ngei tumin an tamna hmachhuan chuan an rawn tho chhuak leh ta. Rawl chhuah chunga hmalam rawn bawh te chu Valupa in fing taka ruahman lawk ang ngei chuan a naute zing a zat ve te chuan an lo thal leh tawp tawp mai a. Chutah zawng hmelma lam an tawi leh laiin silai zen sawna hun tha chu an nei zui leh thei ta. Hmelma lam pawh an thin a rimin an fimkhur sawt viau mai. Duh tawk a ṭan hmun lo siam lawk te la an rawn hmu ve thei si lo. An ni lam an tam deuh nen an insiam rem leh an an tho kang phen nei lo a an an che te chu an rawn kap thal leh tawp thin a. Chutah thal thlah nawn tawh piang te erawh chu hnung lamah an put ru a. Bawh bawrh bawrh ngam chu ni thuai hek lo le. Pasal tha hran zika leh hote pawh fimkhur takin thing lian deuh phen atang chuan an tlan kawi zak zak mai. Chutih pah chuan rawn hnaih hret hretin silai thawm hriat tur awm leh ta miah lo mai a. An lo chan nan rawn thlen phei meuh chuan a hma ang bawkin tumah hmuh tur an awm leh tawh lo. Pasal tha hran zika thinrim chu meng tur ngun tawh mai a. Chutia an nin engmah an tih ve theih loh laia tum hnih ngawt mai an lo kap chu a tlawm thlak a ti a. A naute pawh mi 30 dawn lai chu an tlu tawh bawk sia, an thawl hawk tawh niin a hria. A hma zawng a bul hnai a awm. Tawng pawr dun tak tlang ro te thian dun erawh chu tunah chuan a hnung lam an lo awm leh daih tawh a. An hnung lamah hian ral tam tak lo pal dai tawh. Hrang vela pute leh Lusei khawhnih val rual eng emaw zat an awm a ni tih hria se chu engtin tak tan khawh tak ang maw? Pasaltha Hranzika chuan, Heti ngawt chuan a dik dawn lo. Insem dar ila mual hran atangin kan hual a ngai. Kan ngaih ang ai hian an tam pawh ni maithei ni, a ti ta nge nge a. Pasaltha ho chuan thinrim hachang an thial bap bap tawh mai. Lusei ho hnu chu tam lovin an silai puak thawm pawh kha a tam lo bawk a. A ruk tak chuan an zuamin an la ngam salh salh khawp mai. Chutih lai chuan ni pawh her hniam bawi tawh a, zanriah chhum hun vel a ni tawh tih chuan hlawm hniah inthenin hma lam an pan tan leh dawn chauh a. Tlangdung sang laia awm an ni nen, Maipui khawtlang atanga meikhur an chhuak ngun ngun chu an va hmu ta le, an inkawh hmuh nghal sup sup mai. Ral kut an tuar nge niang a, thil dang zawk tiin an ngaichang deuh a. Engmah chian mai theih lah chu ni si lo. Meikhu lah chu rawn pun belh zel ni hian a hriat a. Rei lo teah chuan Maipui tlangval leh pa ho thenkhat chuan ring fe fe hian thinrim rawl chuan au chhuah pui tan ta. Mahni chhungte leh nupui fanaute ngaihtuahna bawk a, thenkhat chuan tlan let nghal nal nal an duh a. Chulai tlangah chuan an thu rual lo tan ta. Khaw dang an thiante lo chan ve nual tawh te lah chuan ral ho chu bawh zui zel an duh a. Chutah zawng Maipui pasal tha Hranzika chuan mengsen ram chungin thu rawn pawt chat ta. Kan la hla lua lo bawk a khua let lei la, chutah ral bawh lehna khua zawng a la tlai lo ve, an ti a. Hetia Maipui tlang atanga meikhu rawn chhuah takah hian Ralhrat khawkheng pasaltha Ngamtawna chuan Hrangvela ten chet an thawh tih hrethiam a, hmelma ho suk thlek chu a lo bih reng tawh a ni. An khaw lam atanga meikhu rawn chhuakin a tibuai tia hriat rual leh an let tan a ni tia hmuh chuan Hrangvela te ralrel finzia chu a hre chhuak uai uai a. Anni pawh hian khawthim hnuai hmelma te beih tum ai chuan Maipui pan vang vang a, Hrangvela te tha ti chak tura thlen ve vat chu a tulin an hria. Khawthim hmaerawh chuan a tam theng ber dah that tumin chet dan thar chu an ngaihtuah ta a ni. Hranzika thu anga an hnungaiah bawk an let leh chu Nghalim li chungah rawn tla thlaiin Belphuar lui chu an rawn chuang chhuak leh ta. Mahse, an beisei loh lam atangin silai mu leh mau fei chu an dawng leh ta tlat mai. Silai rikna lamah chuan thal pawn thlah ve nghal dum dum thin a. Mahse, duh tawk a tanhmun lo siam lawk an nih vangin pawi chuan khawih hlei thei si lo. A thlak tak an bawh let vak chuan an tan tawrhna mai ni dawn tih lah a lungfing chin chuan an hai si lo va. Pasalṭha Ngamtawna te pawh chuan Belphuar lui kam aṭanga silai rawn puak khawk ruih ruih chu an hria. Vawma te nen hmelma ho chuan intawk ta ni tih an hriatin thimthama chet zui a ngai dawn sia. En lai nge inkal pawh hman chu tumin Valupa Zathanga te nen an infin tawh bawk a, hma chuan rawn sawn ve leh ta hret hret mai. Hmelma te inlungrual chiah tawh lo le, an beisei lohna lam daih a beih tawk. An khaw lam lain an rilru la peng tawh bawk si. Bei an nuam tan ta viau mai le. Khaw en chhung chu an bei zui zel a. Hmelma lam lah a khua khuain an awm khawm a ni tawh a. Khaw thenkhat chuan ral hlat thei ang ber a awm tumin beih let lam reng reng ngaihtuah loh chuan an duk pur pur tawh mai a. Pasaltha Ngamtawna leh hote chuan khua thim dawn tak avanga an an duh tawk meuh chuan anmahni zat zet chu an lo thal hman a. Inpawm chila innuai rep rep lam chu an la pumpelh tlat mai si nen, an ni lam chu inchan pawn la awm lo. Hetih lai hian Maipui nu nau ho mang ang taka dai lam pan ta te pawh Dihmun zawlah chuan an tlan khawm a, kawr te tui awm bawk nen ram au tha lai tak a ni bawk a, mang anna leh thinrimna inpawlh nawk chuan an awm khawm a. Mi thenkhat chuan Lalmuala thil thleng an hriat chian avang mai khan chhip zawl lam atanga an pem thar te chu engkim a mawhphurtu-ah an puh hmiah mai si a. Tlangroa nute lain an pa te thil sawi tam tak an lo hre ve bawk a, phat ngaihna teh vak pawh an hre lo. Mipui thinrimna leh manganna chuan ngaihtuahna fim zawk a hmang hman lovin. An ni ho chuan pawt chhuak ta nge nge a. A boruak san vang lai taka an han chil rawn chu le. Lalnu ropui leh ni fate pawh telin chhip zawl atanga rawn pem zawng zawng chu a rapthlak takin chulai hmunah chuan an mang ta phiar mai ni. Mipui kaihruaitu leh belh tur bik pawh nei mumal lo. An mang anna leh tawrhna atang hian an dam khawchhuak zo dawn em tih pawh hriat loh te tan chuan dawn a tawi tak tawh mai a. Puhmawh tur hnai vai ber chuan an tuar ta ni ber mai e. Chutih lai chuan Ruma te pawh khua thim fel meuh chuan Lal in atanga tanin Lal mual hnaia insawm zet mai chuan hal a. Ban mut khu vung vung leh thliin a chhem zawng a vam huam mai te chu la awm mah se, tunah chuan al hmuh tur awm tawh lo va. A ral atangin meikhu hmuh theih tawh chuang lo nen an hal zui duh tawh lo va. Mual tawn tirah chuan meipui chhep hluaiin maipui ho thingkhawn chu awm hnai bawk a, Valupa chuan lungawi zet hian meichhe chu vil a. An mihren te pawh hrang velan an khawbuaina zawh hma loh chuan chawn bar loh tur thu sawi tawh vangin Lalzamana meuh pawhin a sawi nawn ngam tawh lo. Chawngvunga lah chu heng mite avanga ngaih ngam leh thin thia an awm thei loh chhung kha a rei bawk a, anni mipa indaih lo akarah an buai zual nasa mai nen a lung chu la dam thei meuh lo va. An awmna inah chuan an mihrente pawh an kai lut hlawm a, Chawngvunga chuan, Nangni hian inchhung lum pawh hi inphu lo asin, nangmahni vangin hun rei tak chu zan mut zai pawh kan rel thei lo va, Ralṭi reng rengin kan hun kan hmang a, a ti chhar chhar mai si a. A pian a ṭhain a mitmeng lah chu fiah nasa mai si nen, a ti hrawl fip ṭang mai te chu mei eng thlarah chuan a ṭang mar ṭalh ṭalh mai a. Lalte meuh pawh a hmaah chuan engmah hmuh tak tak nei si loa ar dak fan mai mai ang lek chauh hi an ni. Chawngvunga vek chuan. Kan duh huna kan rawn hruai chhuah leh hma cheuha thawm danglam emaw, tul lova thawm in chhuah nih vaih chuan a nung chungin he in nen hian ka hal hnan ang cheu, a an ti mai chu a huai pawlin chil an lem khawlh ngam tawk a ni. Arva i lo fahran pawh an lawi fel tawh a, vawk no hruai leh thil dang reng reng pawhin an pi te thawm reng hriat tur awm loh vang ni maw, thawm chhuahtu nih hlau chuan an reh thup mai si a. Maipui khua chu a din tir atangin zan in ang reng reng a reh hi a la awm ngai lo. Chutih lai chuan a ngawih rei tawh em avanga rawl tham deuh tuak hian Lalzamana chuan, Pasaltha, khawngaih takin ka tihsual siam thatna hun min pe teu. Chu bak chu engmah beisei ka nei lo ve. Dam zui zel pawh ka dil chuang hek lo, a rawn ti ta nge nge a. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk ang a, kan sawi tak ang khan karah kan han chawl chho nen. Damte awm chuan tun chawlhni pawh hi he thawnthu bik hi dah tlang chho zel kan tum dawn nia.